Sengrang rol ziak tu ma chuan a hra sel bong chom lal zakhu ma chuan amual kil tele a pasal tha te a han ko khoma an tam ngiang mai mi samthum do nan thu khom mai ole hei ka pasal tha khua po mi poimo thiau pathum ngot an thang rei ta hle mai ka pasal tha rozi ka ba ka fa pa te point nu an bi to chu tiang bokin pelvom pasal tha te point nu an va bi ve boka engma kan thre zui lova ron lan tika om lo ba ka engma thom ri ei kan thre lo ne eng tiam halak tur nge ni don le an tia zakhu ma meu po abuai ruto zakhu nga chuan lalpa in thei dan dan in ngai tu lom mo tha point seng nem to e an ron kir hun nga to bak chu an ni lam bo zui a tul ta in ka thalo na kan thul tam ta e tlangwalan nia lu an lo chan te po ani thei a han ti chuan sang hlira pa point ni e lalpa chal hle pa thu kho chang kha a tha ka ti riawe alo ti ve thuai mai an ni hian midang a in an ngai tu hle ang ti po an hai bik lo ma se an fa te wanga an buai zia an hre ve ran chu wangin ngai tu a buai reng zong mi an ti buai ta fo chu hre om an ti hil zo kani lalfa pangur do la chuan ke chu ka thian pa te hian nunan chan karing reng reng lo ma se ngai tu da ro ka hria po ni to lo a han ti zoi supa pasal thadang te po in mala ngai na an hre to bi khau lo lal zakhu ma chuan eng po ni se na tul te han vai kiangila kan la ngai ven leang ke po in nunan chan zong karing bik lo ma se om lo zon ang mai an ni ta nen khodang mi te po ngai chang pa rengila a tha ange ti in ril runuam chi alo chuan an trin dar ta hloma lal zakhu matenu pa ba ka lal fanu le fa patan chuan chal hleya hi a hlu ema ngarte khotual kuta sal kha le chen atan to nu be sei renga nei lo to nu a po chal hleya hian aron chan chuaka anu zela po chal hleya tangkai zia tunan hailo ma se tuna hetia engma an chan chin shelova omsong sheoman ti em lo thailo lalnu choi le ni po hian ava makte tak em o angai nala kan hre bok si lo ati fo to rengani abik takin lalfa pangur do la ber hian angai tu ber mai chutiang bokin lalfa nu dar thangi po ani tho mai chal hleale a thian te reng reng hi chu lalfa te hian an en sang lova unaw ang may ko sa ho an ni awangin an ngai tu alo thei lovani do vela ten lungnok kho mar lam an pan meka khua a hlat lo em awangin an fim khur em ema sengrang an hol thap mai boka an zinga nula pakhat tel ve ma se an veng ne hle ang le chal hleya chengrang kol ve ero thalfang a in a seye mo chau ani boka anok saklo ba ka azang em bok chong than nguri po tu na chuan a hlim ve to in lu sei chi a huat em na po are ve tran to tu na kalpui mek te ni se pasal thadik tak vek an ni a hre chiang em boka a tha muang em to ni kha tual zanga kha na hlim ve em thova ma se ma ni chipui om renga chipui lo khua a om reng zong sheom ti na po anei ve bok chu wangin lalfa pa pakhatin aron be sei ve na po adu em wang ai ma in ain thlathun zong na wangin mit mei alo mu ve ta reng ani kha dar no ka chuan be sei a in paite ho khuwa chu arem don riau mai a han ti chuan do vela chuan ni kan la mu chiang ang chu ei turmin pe kan ngai don tlatalo a han ti thum chaka lung nok kho tuitlan mong an han thlenga tui kang lai chuan helai mai ba ka a thlang fe a po tui an ron la choi hial zokani an kut ke te silin mai te phi fa in chal hle chuan lo om lok ro o khuwa ka han chuan ange ti in an chaklama chuan aliam hmal thuai mai chal hle ron lang thale thuai chuan kan pia mai a son thlam nge buk thang reng takaom
ipan mayangu ti in lung nok mi ten mu rep tlang an tia an mi tang te veng tu te in chu alo va mu alo nia in hlia zong chia ava mu awangin midang an dana ava mu lo alo ni nai shat zelin korro vekto thlengin chu tatangin mu rep tlang chu apan chho zela khuapo atlai lam ve viu to an han zo thui dewa an kaina lam ni lo chu an kaina tlang ep chia lung nok kholo lang rai chu an mu thei ta bok sal hle chuan khuwa hnai hle don mai ngati nge moni le helaya in an saklat ti chu angai tu awang wanga an tum mun takan thleng trep ti chuan sal hle chuan ding lok teu kan pan mek hi enge motak zong ani bu khan ti tur ani silo in pa ngai ang veka sak te de umaya ma se maktaber zok chu ngatinge heta dai in an sak ti chu ni hei wang hian kan po ngot ai chuan phim khur taka kan bi masaka tha zok ome tin sang hliranen an bi masadon ani dovela te po tlema biru de ulaya tol son remin chal hle sang hlira po phim khur takin an liam zuita he mu rep tlang hi soi to angin chung rual zau tia loi azau va fai vek ania kholam ep chu ruam dar ani awangin alang ruya he mu rep tlang atang hian lung nok khuwa phei chu alang kim hle ani kho em lo lam chakle thlang po chu tiang vek chu ani bok chal hle te kaina lam hi tlem ngo cheve de wa ometi chau ani chu wang chuan mu rep tlang hi hatia lal thu hnial emo lalin a shem du te shem nan chuan a tha thlo te ti turani chal hle a hoi kwal chuan anom na chak mai thingkunga mu pali ngot fu leilam bi ran te chu a han huwa an chung sang taka mu van lai nu pa ni ngai tur in nai vak lova thlok kwal dal amu bok sang li ra han enin mu khi I mu emo thil fel lo omani mai ome mu hatia pali ngot thingkung khat bel tlang hi kala reng lo a han tia chengrang po man thei mai tura han her dang lamin tlang chung zol chu an chuang kai ta hoi kwal po ngai hau lova an ma zon mual va fai laya tak hlam ni chu atling ve ome ti tur chau a thing tuai jing taka hung chunga paite pakhat chau em lo thu zai reng chu an va mutamai an dana chu azim em chu wangin thluang lovin tom nuain alet renga an bi reng lai chuan ala chet vele shut thina wangin nunala chan lo ti a hriat an dana thing tuai ding kual chu zim hle ti lovin asang hle maya lamruk chu alo bera aniang achung to pa thing tuai phun chu la khomin anzom khom veka alan dan chuan azui chhoput mai sang hlira chuan khaya an hremani ti chu chiang reng mai so tiang ang tak in hrem na so kan chi te kan la tingai haulo a han tia chal hleya ero chuan mi an tan tir na pia mual fai lai to pa in ban lian thatak tak mi paruk chu anin hno lui thayang a ti emotur chawalian chu alo en wanga achunga oman om ti po a hriat hle mai chutia an bi reng mai chuan mu pakhat chu ron thlok luapin an mi hren an dana thing tuai zui ral lo chau chi pa tak chuan fuwangin leilama bi ngar mai bok chal hle ate chuan en ranin chutian bi reng lai chuan paite wal pakhat chu bu ka tanga ron chuakin an mi hren pa an dana lam ron panin atiang ken chuan an mi hren pa chu han sokin thoro engkim soi mai la hatia shom ti renga hun manglo mai turinia a han ti ngal tuara an mi hren pa chu a chatal thala engma soilo chu pa bok chuan a ma ayana a holle sokin ka soi chu shelovem ni khalu seinu lalbani le apasal lian khosiam kha khoya idabo I that vem ni I soi du lo le ti hian sheom takini thimai don ani mai alom hantile thatin kirle maya tum lai chuan an mi hren pa chuan amakati ve khop mai cheu nangni point engkimin hrian ilom ni lian khosiam hi ka thatang mo
ka thian pa berania engtin nge ka tha theyang ka soi to kha lu sei tlang walten ka thian pa an thata anni po an hruai ta nia kholama chin hril turin karon lu tani kha engkim ka soi to ka ti lo pui chu soi ngai na ka helo hetian un san po hi ka poi ti heklo hetiang in ti awang hian in latur ve khopang ahan tibul bula pakhat chuan nui uarin chuti zong ti khan thi son la ni mai e kan tran pui theilo chen hi ahan ti chuan an mi hren pa chuan tuitlem min pathem ahan ti le a ma se biak pa chuan he muna om te tan tuyemo eitur aum ngai lo zia i ria e ti in ain hervuta kala tum lai chuan a thian pa churon chuakin kaning toriau mai athi har si ti aron hnai ve zelin chuti lai chuan thalfang pani ron thlok zok chuan chupa o ma tak ava bur ta chot mai le chupa chu hnung zonga tlungal dopin pakhat hoi kual ruai tlan chian mai na chang po thelo chu chal hle chuan che eisu tia chengranga tin pa aron pen chuakin aron naya paite wal tlulo zok chu ameng phok na sange mai atlu zok bula chuan sang hlira ron ding vatin chupa khur phudot dot chu niam taka kunin amelin shep tak chuan ti pain achala chuan achem zanga han hlap thuain chupa kelam kang zok lu atang chuan thisen le thluak aron bo chuang ngal zoya chal hle chuan chengranga atin pa mel ranin in thian pa kha chuaro ka soinon don lo ahan ti chuan chupa chuan hlau takin an thian an khung chu phelngal sok sokin an mi hren pa chu chaw em aron bok chuak ropin chal hle chuan pakhat chu han mel le in rang takin lu role omna in thak po a thave fawania ahan tia ma se paite wal chuan lu a hre ma wangin atoi shuta sang hlira chuan mai chuan ti paron nam lut ropin chupa in tau chu athal chiang kher mai sang hlira chuan nget taka phuarin ami tha ruang chu lakang lopin kholam ruama chuan a the thlazui mi mai zapa va chuan chal hle ate chu han en trokin an ron chan chu makatingai mai sang hlira chuan tuiron pe in lausu engtin ma kan tilowang che ma sei pui kan ngai veang han ti sapin zapa va poin amit mang chuan ole alo ti sapa buk lama kalin ei turom ang te chuan zan khat zong an vai tan purna a thlen don ti a hre chianga rang takaron chuak le in ka zup ko ange ti in sang hlira chu atlan liam nga la buka chun zapa vale chal hle chu in pom lutin zapa va hian chuan li tuile cho renga ei to lo awangin a chaw ve kher mai chal hle chuan tlai lam ani to awangin ei rel ngal zunga chuti lai chuan engwanga man nge ani ti te azot pa reng bok chuti lai chuan zapa va veng tu pakhat an khung tak la khan min chua ram teu ka tran puyang cheu ti in a wa aw ve mai ma se chal hle chuan hre om poina lang lo do vela ten ron thlen chuan khua poin thim a hlat to lo hlea zanria bar ngal mai chu rotin an han bar zui mola dar noka mel a han mu chuan zapa va chuan nang mani nge hi in ni mo ka thian pa nun lak sak tu te kha thil hi alo mak thei hle mai nang ni awangin kholama tlan kirin kan pasal tha te ka han pun ani kha ma se kan lal pa le pasal tha te la in min pu le tin ti hian nun san turin min da ta zoka anua nang ni hian kanun min chan le hlausia tuna chuan paite chi kani to lowang kati ani lo ka soipo oi du lo tu ta chu ka nampui an ni ngai to lowang in phalani ngai chuan lu sei sa ka phun du ani e a han ti nga la do vela chuan chu ta chu idu athu ni maya ma se ke ni hian ei tur kan mamo ve boka chu kan da pangai dona in kholam kan ka ya thulang i poimo hle ang le a han ti chuan zapa va chuan te reng mai ka thei ve om phot chuan ka phat san hau lowang cheu ati ve ta mi mai zana han thlenga zapa va po athasot khom mai atung maya khua kai zong
zapa wa ala chau anrina wangin chal hle chuan naktip zong ei tur hian min la dayang kan ha chol don nia in khuati boy kan tum lova ei tur kan mamo ang kan nei chuan liam zel mai kan tum berani a han ti chuan zapa wa chuan ei tura zong buai hau su ka chung te po an la omalom le kan la anga kan liam don nia ka chung te po khuwa an chua san duang ma selu sei khuwa pan an du khar lovang a han ti chuan sang sai puya chuan ani le so pa so a han ti chuan zapa wa chuan ani zong ti so nom ro se mi nok sak ta kan iso naktip hi chuan kan pasal tha te an ron langin karing lova atuk le chuan an ron lang ngai tawang ka thi le thi lo an ron sian tawang a han tia chal le chuan ani chuan chu mi ma chuan kan chet po atul don ani chu a han tia chu mi zan chuan pumruak wanga an chau tran mek na po no puarin tui takin an musiai siai mai atuk var triana chal le chuan murep tlang chu han fangkual thuak thuakin lungnok khuate po rala tangin abi ngun ngai mai zapawa chuan hoteu kan chen muan chuan kan che sual jok thei tlatania kolam pan photila zanina e tur kan dap don nia kan vaya liam kher po atulin ka helo a han ti chuan chal le chuan ila chaw viu om sia a han ti chuan zapawa chuan khuan na ya lom muam dali e molek kalalom ati awangin chal le bok chuan do vela om sela midang tenen kan liam don nia ti in chon hu hera chuan kholam pan zai an rel zuita a khodaya khuang hak thimin zapa vapo a chaw boka an han chol chu athole le mai heti mek lai hena chung te ni seril ru hale na min an lo in dom kun ve meka ani na taka chuan lian khosiam chung te po chuan zapa wa hian a thian te a tha reng an ring bik lova ma se midang han putur om hek lo engman soingam lo mai zo kani khothim nu fe chuan lung nok lal in po rile lai to in tlangwal te po nularun an kai kim to buena pakhat ala om zapawa farnu hi he khonula mel thapol ani awangin tlangwal an leng ngai dona zapawa po lo mungat sela lalbeng thlengin buena lian zok an nei zuyang lu sei wal te hian zapawa te in kai tama se alem chuang don hau lo ngai dan an han soi khom nu chuan zapawa chuan tuwe monen chau kan han lut photang a han ti masate te a chuta soi som lein engemo aomani chuan thomin hrengal mai dona chutiang buena aom talo ani le kan ron liam le thuayang ti in chal hian en khuwa chu an kai don ta ani chal he le zapawan anin nuai an lulai chuan anina in leng an la om lo hlau mai zapawa chuan rang taka in kain achung te po chuan thinu dam le mel taka melin makan lo ti hial zok anu phechulo ma wangin a trap lo chawa anin kuang ngal chung mai zapawa chuan thilom dan soi zung zungin khumpui lama an buai nak naka chuti lai chuan tlangwal in leng tur pali an ron lut tamai chumi tala lalpa lam nai te vek an lo ni bok nen zapawa tan che dan turawang takher mai ma se zapawa chuan chuat han keu kawin in nuaya bu chu athak zung zunga chal hle poina ti tur chu hai bi khau lo zapawa chuan anu chu thil om dan eng kim shilin anu taka atang chuan atuk tuk thuan bar turin an pasal tha huat zabia te an om na lama an ron liam tur a seta hlau mai lu sei chi te lampan kher chu an rem ti lo viau na in zapawa chuan karon zong watang cheu tuna chuan ka himna tur ber chu lu sei chi te chawan ni ati tlatawangin a chung te point an dang du haulo in chunga ve tho in leng te an rilang lang bok nen zapawa in noi pu thak dan tur chu ti na mai ani don haulo mai alu lam in nuaya da tha in chal hle chu zubia in tlangwal leng te hon huna karon chuakanga ti ngai na danga om lo ani e ati awangin chal hle tan po nial ngai na om lo lu chau leng chu akeu mai theya taksa rol zet nen pu chuak tur khop chuan thom chu alo chuan ti ngai na aomol silovani
anin leng te la in enge modik lo om tlatin an hre ruve kar mai bok tlangwal leng zinga pahnih chuan enge mo chuan lamin an chuak ta nga la maselal in lampanin an liam ngal mai chuang lova zapawa te in chung lam rile de usok thin kha an ngai a that lo ba ka hemizan kher kher hian an len na nu ber aron lang tlat lo hi amak an ti kher mai pon an chuak chu in mok zau zavin zapawa te in komchar lam chumuang changa panin an kun pheida da mai sal hlela in engkim lo hre sa hekle in ban thlo pa lo ding ranin paite wal pani in nuai bi aron kunda da te chuan in nuai ron lutin zapawa fai sa thlang na an han mua an han bi chiang chi chi an tu khum churi ngal chorin an thal chiang ngal kher mai in chung lama tangin zapawa chuan engkim alo hre ve tho bok sal hle chuan vok buala hnuk lun ngalin zapawa nen in bele in zapawa chuan anu le pa nen a chuan min hra chuak ta tlan mai in siam ula liam hal thei turin ti ina sil ngal mola paite wal pani la an la hoi shaka ole kan tin ve tonge ti in chua an rual ve bok sal he chuan kai tren hnuai a lo changin paite wal pakhat ron chuk thlafel chia chu ake a manin a han pot bok khup ngal thlora amaya le char vua in arak thota ma se leng len wang lai in sang a thom an nei lai ani awangin tuman an lo shelo nge ron langan om lofa a thian pai ro kha chu zapawa chuan a hroka tak kuin in chung lama ku alutin aka no in an hnung khir zui ngal mola zapawa chung te po man mo taka in siamin sal hle point ami tharuang chu vok buala bok nuk lut le in zapawa chung te liam thei tura an in peilai chuan kotlaya chuan thom aum tran meka lengirun kai man in lam hong mek te thom ania zapawa chung te po khumpui chuat ong chu pot dar zavin an put chuaka daila man pan ta nak hlom mai an mi man pa kha zapawa khan duain alo rek na niang nun alo thla de ralo ni zapawa chung ten chuakim nu chuan sal hele zapawa te chuan dailam panin an liam ve ngal bok lung nok khua te po re zui mak to bokin sal he te po mure tlang thleng to in ei tur zong an nga to hlea zapawa chung te pangangot an om ve boka an rive lai mai ma se zapawa pa chuan ke ni zong lu sei chi te jinga khosarual kan ni lo kan chipui khuwa kan panang ti in an kalna tur khuwa ni se zapawa hriat sa ani boka liam photeu karon zom thuayang chau kanun min chan tu te ka tran pui ve photur ani ti in azana liam zui zapawa te chung ku chu an thlir liam zui ta do vela chuan chidang kan ti te po hi kan tan tang kai na an nei ve the ni hi ti supin heti lai hian lung nok khuwa te ni se engma hrelo chuan an lamutak ang sia ya khuwa varin ni ron lang sela engtin tak omang mole tuk dang ang bokin khuwa nu duan en na ro pui tak chuan ngothing na te chu aron en hring le duk to a lung nok khotual te zinga papahni le nu pakhat chuan lal in man mo takapanin pasal tha huat zabi le anaw mi pariat te po murep tlang panturin anin siam meka anrinak naka lalin kai kher to lo chuan an liam zui ta ngala an liam fel chi ati chuan lalson kha eng chu ring takin tlangwal te a han ko khom ngala pasal tha huat zabi le anaw te chuan zanlama an liam tur an soito wangin an om lo po an hra thiam mai lalpa chuan in thian te pathum zan lama in an kai lo enge achan tunge ni zan lama kop cheu a han ti chuan tu man ka hria an ti ta hau lo tlangwal zinga pahnih chu phun sapin chuta pakhat chuan lalpa ni zan khan zapawa farnu an rim ngai ti kan hria ke ni po ka in kan chuak le thuaya a han ti chuan lalson kha ang chuan vain chiang thuai teu ti in chumi te pahnih chu tlan liamin
zapa vate in chu alo ruak huai mai an rak rin ma wang chuan lalpa ho ho chuan an liam pheita hul mai pasal tha pau sin lian chuan vok buala ruang lo om chu kokin pakhat a han pot chuaka alo khong vek to nu lam te chuan an hlau kher mai an mi zonte an vaya an lo thi fel der mai chuan lung nok khobo ruak a soi dang lam kher mai lalpa chuan zapa va chung te ti ani ngai mai an tlan chuak vek bok ani hi rang takin ro an vai nan lu ka du ania ati ta cher mai pasal tha pau sin lian le a khomi somni te chu in lama rang takatlan hongin anin siam zunga an tlan liam ta hala khatia do vela ten zapa va chung te an thla liam ta ka khan engponi se liam zai rel mai te ang uti in zapa va hian belzol omna lam alo resa bok nen kalan siam zui ta dai mai lo ni pasal tha huat zabile anaw te chuan ma taka murep tlang chu an thleng ta nge ya ma se tu ma an lo om hau lo mai rang takin anin sak ral veng tu te om na tur an siama chuan tlan ngalin an tlangwal chu hnung khir chungin alo let rang mai huat zabi chuan an phuarna han phel sokin tu ti nge zapa wami a han ti tuara chu pa chuan lu sei wal ta ti ani ka thian pa phei chu an thatani kha a han ti chuan pai te ho chu an thinarim kher mai e pa an lo zuwa hi an ti sual nge ni don an ti fu na ai zok hriat har takani thatlo lo sela engma an thredon hau lova zapa vati a vek an nga yang ma sen zuwa miawa lu sei wal ta ti ani ati lo thei lo huat zabi chuan an chak lo khopang kan khopang khoila mange an liam nangin ani hi kholam pan puila pasal tha pau sin lian ten min ron zui ro se a han ti thata chu pa la chuan chaklam panin liam an tum thu an soibok engma an liam na ka mu hau lo mai a han ti chuan huat zabi chuan a that chu kan chaka khian poi khuwa oma chuta chuan kayan tumani chia chu kan zuyang tin ei turan ken lo po ngai sakre reng lo chuan an liam zui tamai pasal trafing danglam em midang te aya thachak ni hau lo ruah man na fel fai tak nei tat chal hle chuan thui fe nu alo nu chiareng chuni in chu huat zabia te hian an murang kher mai do vela chuan khapa kha kan thatalo lova kan chet buai pha mai ome engwanga thatlo tamai nge kan ni a han ti chuan rang sai puya chuan ka thian pa hian rem tilo ani kha a han ti chuan chal hle chuan ni rem tilo ve kan laka engma sual na nei lova anun lak ngot zong a fel lo ani kan himang han ti supin arua manna le athil ti kha a soi chuak du kher bik lo zapa va chuan kachi te hi in hre chiang tak takem o an be dong mai don lo min ron zong zelang ke hi min ho em to bokang ma se ka poi ti lo belzol khuwa kan kai to chuan min ron to hau lawang a han ti zunga dar no ka chuan ni belzol kan thlen chuan kan chipui te khuwa ani don ba ka kan thian te po an pan tur lam an sian to don awangin kholam kan pan ve thei tawang ti sapin chong than nguri mel le zau zel chuan an liam zui le para lung nok khotual buai na chu arap thak kher mai hetiang ani awangin trap thomin khuwa akha ani bera lalmuala ni se tlangwal engemaw zat le pa ho la om tuawin chuti lai chuan huat zabi naw pakhat le zapa wa veng tu zinga pakhat chu ron langin thu thalam an ron thlen lo le ta zel phei chu lalson kha eng thina wa han rim ngoi tak ro lu sei chi ta chu ron thleng te se kan that fai vekang kei paitelal ro pui berte zinga mi khomi an khoi ngam mo zapa wa khan thu dikalo soi rengani don hi atira khan lo oi ni ila lu sei wal ta chu kan man jok to om sia han ti khurin an pasal thate an liam zo vek to boka ngai chan mai lo chu engma ti thean nei lo huat zabile anaw ta chuan thui ang reng takan liam hnu chuan
an nu chu atop tatlat mai an buai tran takher mai han dap kual te ang u nu atop ngot na chan tur om lo a han tia ha le chaw takin an han dap kual thin ma se nu om lo na pui nu mu ngai na om hek lo an be dong chu thingluanga thu in an hoi vel tamai mai thum ma se heti lai hian pau sin lian te ero chuan chal hle te nu ngai an mu tatlat mai anaw pakhat han enin kolam pannal nal ro kan mi zui tur te hian tum nein nu an hu chiatlat mai tlangwal panga te nen ei tur kengin min ron zui ang cheu a han ti chuan chu pa chu liam nal nalin khuwa han thlen chuan lalpa bula engki ma han thlena lalfa pa pum kho thang chuan kaliam ve ang katel ve ngai tur ani lu sei tlangwal ta chu ka ma chon tur ani ati ta kur mai lal nu lian lun chin chuan afa paliam tur chu adu lo hle na in danero tum lo lu sei chi te hi nam chak le huai sen takan ni a hai lova thok khat lain an nam le lal te chet suala wangin paite le poi te hian an ne fo ti mai an nia tuna an thom hretam lo ma se kho chunga an om reng laya an tlangwal pathum thom chu ei lovanun lak sak thei an ni chuan an neu lo hle ang ti a hre chiang ani chal hle te po an liam hla khat hle to an chol mek na tlanga tang chuan bel zol khotual po an hu pharai to zan ni an liam le chuan an kai mai tura an ngai veka nunglama thom engma an la hriat lo awangin paite lam chuan an ron don lo ni in an hria ma se hei wangot hian fim khur lo reng an tum lo zapa wa chuan an ma zon la fe akua lo lang vau chu kokin so bel zol khuwa chu ni in ka hria ka hre sual lo mai thei voi khat ka kai to ma se khati lai khan lu sei tong ka thiam lu tuk lova tu na zong engkim ka soi thiam ta boka a han ti chuan chong than nguri chuan lu sei chi te hi kan sual ran ngai lo sual tak om ma se anol puin kan sual lo khopasin a han ti ve sapa an zinga hian nuam po ati ve khop mai chumi zan chuan buaina engma nei lovin atu khowar chuan an chau khat ve hlea nulan hruai miaw awangin do vela chuan tuk thuan bar lo ila kan liam don nia ni khat thil thua kan thleng don po ni hleilo han ti in tuk thuan terelin an buai mapa sal hle chuan an hnunglam a thlek le zau thin ma se thom engma a hriat bik lo baka thil dang lam hmu tur om lo chumi ni leng chuan kalin rang sai puya le zapa wa chuan sakhi chal zetan ka phlava an han buai puile laya tlanga ni lo ruama ria buk sualin an chele sanga lu sei chi te hian ram hnuaya mei chia an che tir ngai lo na in chong than ngur hian chet lo bik zonga du lova ei rel chu ati ta vek zelani zanan han muwa an chaw tlang boka an mu hil ma ang reng hle mai mei pui chem vam huamin an mu thuaya bu kan siama chong than ngur ya muthum zanlai pola thleng lawang tia chuan chal hle ke zamer merawang chuan chal hle chu thu chuak zokin achem chuan a han vai ngal zoka songkor lian lo te hian atleng pa in chal hle ke chu alo hru ta lo ni midang po ron harve vekin chal hle chuan va huai sa reu ve mole ti sapin a han potlip puata amit chu a han dol ngal thuaya zunram thiara dingin an liam na lam tlang a han hoi chho wanga chu ta le mei cheron in zui thlia a han mutamai anom na tang chuan hlang reng hle ma se an mani ron tu te an ni chuan an ron chak hle ang le a thian te han ko muin an rita sang mai dar no ka chuan min ron ngamani a hnu lu kan khai le mai ning chu a han ti thum chaka ma se chal hle chuan chu tingo tani lo engzan nge an ni la kan threlwa me chia kan hruai bokti kan hriat reng tul alo bera khowan hnu dewa lo chuan min ron po don lo ti po a chiang hle mai chu wangin kan liam san mai a thang a han ti chuan sang hi ra chuan tan siat ka du te lo mai aron ti ta khar mai dar no kalai na lo tho vata zapawa point ka soi to kha min ron nge yang ka ti kha alo bera mi som ni ai nan tlem hau lawang
a han tia chal hle chuan ai nga po ni se tlan chiat lamani lo chet la tur point kan om na hi arem lo tolson kan nga yang tin kan zinga mechia atel ve wangin a hi manga yani ole ka thu ka ti tlang mayang do vela hian bel zol pan nal nal sela chong than nguri nen kenin kan lo dangang a han ti chuan do vela chuan midang liam zok ro a han ti vele chong than nguri point katanin ha in ral tri le hlo om in tong tam ta e tu ma tlan chela wangu siam pakhan min pe ve ula ka thei to pin kalo tang veang in tum mun bong chom po min thlen ula tu ma chung te kanai chuang lo ati ve khar khar mai ma se chu zong lu sei wal te hian an rem ti don reng lo tu te ma liam big nian du si lo ato pa zong do vela chuan upa ber kani awanga min za thin na hi kalome kaliam le pawaniang chuti in chong than nguri nan chuan liam zai an rel le ta nge ani atuk var triana han ni chuan paite pasal tha pau sin lian chuan kan hnai to hleang meirim ka hretat mai a han tia anaw te point an lo hre ve pok zan ni zet an liam to wangin an ha ve hle to an ni an chawa an ha chuan an thin po arim lurzel hi aom re ngani paite wal te po an vin hlar to mai pasal tha pau sin lian chuan kan mi te hi engzan nge an ni kan shelwa ma se mi som an tling thei haulo ke ni som ni kan tlinga kan ne ani point pakhat tal chu zu tur khuwa kan thlenang a han tia an lo bungat ngat mai an mi mek zinga hian chal hlea om ti an shelo nge an porin an tong du tuilo kher mai chal hlea khan an chona renga thei an man te atural ngal vek zela hei hian engzan nge an ni chi a hriat tir theilo ani ber mai paite pasal trafing le ral rel thiama an soi pau sin lian hi ain ring tokin chet sual renga tum ngai lofa a che sual khat kheran mai anaw te po hian an ring ema pasal tha tu mai ma a po an pasal tha hi atluk an ring lo shima a soi to chu dik ngai tura an ngai mi mai paite chi zinga po sukta khuwa siang ngai pasal tha te nen hian lungnok lam hi an in hlat boka an in shelo ti mai lova chuan an ni pasal tha pau sin lian le huat zapi ayaro pui hi omin an shelo do vela te liam nu khan chal hle chuan tlem tolangu chet lak na rem kan dapang ati awangin an han tol sana an tol san don khan chal hle hian thing lian ang reng tak aro le ro lo amu tani kha kharim khalhafe atang poina hriat theiani chonu thlang her an thlen chuan chal hle chuan ole helaya nge hian o kan lo chetang an hoi kual ula kan ma zon hi oi tlan vekania he oi tlan hian korapo ti po alang rek mai min ron zui tu te hi chuk zong in kan lo sai le top theyang ti chuan kan dang zo lo ani chuan oi tlana tol thlain kor thlengin kor le lama chia tran kan lo kholeang kan hriat reng tur chu tuma in chan lo tur a han ti sapa dar no ka chuan ni e in chan lo sham tu mangu a han tia sang hli ra zong miti phut thin chet la thuai mai thin ani ang chin aril rubung tlut mai hi abuai thak ve thin khop mai hei wang hian hliama tur lo na tura po atur pha fo rengani chal hle chuan ole tran mun tur thlang fel thuai ro ti in chal hle an lo dan na tur a thlan na hi ruama tanga tlang thui lo te pan chho ngai ni in chumi chung chu hlam ni amolekin zol thui zet a om zeya le lam oi tlan ni in chutiang bokin an kai chona paite ho ron kai na tur po oi tlan bokani an lo sai thela ni hlau chuan paite ho tol liam tur chu chi ani big don lo a khoi lam ve po oi ani miawa wangin he oi then tu zol zau lo te an ron kai rual chia lo ka hi chal hle chuan atum dan ani paite wal chuan me chem la lingvur mai le thing lamut khuvung an han mu chuan pau sin lian chuan mai a
kan tian hria mani le a han ti chuan anau te chuan engwang ngotin mo an han tia pausin lian chuan an thingmut hi han en ula aro chau po ani lo dana hian hlata ka tang po amerim kan hriat theina tura an ti ni nge in alang a han ti chuan anau te chuan fingan ti em mai anau ten an ngai sang lu tuk ti hi pausin lian hian nuam ati in sel na ai chuan fakna zong nuam ti lo an lo ti hi adikani om hi mo han hoi valin karal rela sual ngai lo min bum tum tu ta hi kan bum let turani han ti sapin hetiang ani chuan chhun en lai chuan kan phak ta don hau lo mai leng len hun oma zong kan mu lo poin an thom zong kan hreto nge yang belzol laman pandana hian an fing ve fu mai an chipui khu an pan ngar ngara an thlen ma kan phak lo zongin kan chana chaw hleang kan chakmual kan kai fela lui kan thlen le chuan khua po athim chu tonga chu lui kor chu acheng chelea mana pasal tha hual zabi tenen than ron pasal tha kan uma kan dan chep na khania chumi pia hlalo te a chuan belzol ram wal chu ain tran to belzol a hian tum khat ka kai ve to a khai ani takmo zapa vapo kan ruai takha chikhuran nei tha kan vateng ve kha heu zapa wa zok hian belzol lama pan puyani chekang nge kan mek ta hi belzol pasal tha te ni zokang a han ti chuan anau te chuan mit ta donin an lo mel le kar to kalan han siam ve le a muam da thum om kalin tlang hiam te in tran na an han thlenga nu chu hai ru la la ni lo mau thei pani lo let balin pausin lian chuan han la ka nga nim wangin karing sual don lo ve so man tling lo wang han ti a khi sukin tlang chho zet chu an zo tran ta chal hle khan an ron mani rau chuan an mu thei ngai turin thing te kha a han kik le zau thina chu ngai chu pausin lian point amu mai lo rualin an mi te hi pasal thaton hrian nga an om lo ni ina hretlat loya nu chui theya an nu chia hi afin thlang lo hle ni in a hrekhiu mai chun wang lai takan pel chuan an kai mek na tlang chho zet chan ve an thleng to thing tuai vuanin an handing om trai hloma tuite inin mual kan zo hi chuak lo ila kan chol de don nia an nu atangin an hlalua lovang ka soi hun oma kan phak nge yang ti in anau te mel kal rula heti lai hian hual zabile anau te ni se beidong takin poi khua an bi nuwa engma an hriat lo awangin kholam an ron pan ve meka an chawin eitur an lo keng lo nen poi mi te zawa kain an fai sada an rukual ani bermai anau zinga pakhat phei chu a chaw lu tuka atlunan non mai avin tuara an beidong tabok nen pasal tha hual zabi a hlo cham voi khatna ani awangin ain sitin athin porim hlea kholama athian pa mani se in elre renga om an ni awangin pausin lian chuan engtin taknga yang mole ti mo chu angai tu ani vin hlurin kholaman ron pan vele zela khuan thlen huna eng tak hriang mole heti mek lai hian do vela le chong than nguri ni se belzol khua an nai ve hle to zan rei lam chuan kai mai thean in rina wangin do vela chuan I chaw hle ang ti ka hria ma se chol muang thei kan ni lo kanau te kha ka ngai tu hle mai khua thlengila liam le ka du ni chal hle tak hi chu o han ti sapin chong than ngurin ngatinge a han tia do vela chuan he pa anga miro pui hi anom to ngai lofang thian te tan chuan nun hlan hre ngai lofa ama tan engma ati man lo kan in ton tir chuan mi panau pang han ti tur chawania cher cheve tak riaden mayani ameng kara alulul mel kher mai keilain kalo ho ngal ema khati lai chuan kan khua po nau pang zinga ho khat nei vengat kalo nia kut ka thak ta hialani kha ma se anua akut ka tur let velea chu kan tan ve a thazo kaniang
rol tharani nuwa kan in tong le ta chawani hi ti in kalan siam zui vele ta a chong than nguri than tlal hliam mai le biang tai te mai te asama han hui le pap zelte a chon nal em mai le a engkim mai chu ani na tura tak a ombi ke moti tur han soma nung lama tanga chong than nguri mong bor in thial tap tap a mu te chuan do vela ngai tu na po soi chet loi loi ani velo theilafa sapuin sakhi du to ka aching let ang maya han sin le zong achak lo bik lo ma selu sei pasal thadik takani miawa chutiang lam zong ati don hau lo chal hleya chuan akut han pharin a han ti chalau lava a thian te point an lo muin an kut chu pharin an ron vai vele lau zela a chan po an thlang mai a chuan paite wal engemaw zat ron lang mek chu an in hriat tir ani chun zom zel tur